punau phobalak na then ni na bung li na ziak tu tlante namte chutia nusang hliam an boi pui lai chuan an chak hlam som vel lai mai hla chuan patling room thom ni om tak hi an hrele ta tlang khuma chuan ka u thom lo chuan ala chuan ka han kal chungin nangnin kan thian tenen hian hliam hi lo vegang cheu ti pa chuan thom lo chuan lam pan chuan rang takin a chho zui ta thom lo chuan ani om a hriat a han thlen chho po chuan mihring chu soilo nu ma emo reng reng mo thom dang hriat tu reng reng a hau lo beidong hau lo chuan a vel chu a han bi kwal thuak thuaka ma se nu ma reng reng a mu tak lawa chuan beidong setin a ute ho long han lama chuan a let le ta chuti lai chuan nu sang chu alo pangai to viau mai zar pui khotlang wal pakhat chuan dai lova chuan nu sang eng thil nge iton reng reng min han thil vat tele lau to su hlau tur om to lo ve ibula hi kan amalom ti in a han thlamon pangal fata pisang chu a hoi kol roi roya khuyang e kapasal kha ve tak phok set chuan a han tia pisang in pa chuan dai lo bok mai chuan parwala nen ami in ya ti in alo zot let thoya pisang chu a mai hupin a trap phai phaya o ni e khwa adwai deu wangle kan laklo deu em awangin kan hot lai dewa khulai kortekam kan thlen khwan voile khata kan pa chu a pernol maya eng sange ti po khelo sapui chu ni silo a pian zia chuan mihring ang hle maya ma se mul ero chu ramsa ang mai na nei si a mel po kha mihring kati don chuan ramsa a ang tho bok si nen chutia kapasal a pertak nola chuan ka em phur lai chu ngatin chempui nen ka zui ve ta hriam nena ka han zui ta ka chuan atlan cheta kapasal takpo ngai sakman lo chuan ka zui ta zel mai helai mun ka thlen hian min lo chang reng chu ni in min ron zuan ta ma se min khoi zui lovin kapasal omnal ma bok chuan an liam thale ta ka hliam awangin kei ka che thei to silova eng tin nge om tak ti po ka hretalova ni a han ti choi rai maya tlang khuma chuan kortekam le a che vel chu a han fang thuak thuaka ma se engma amomai lo akwala nim pikar vel te chu a han kewa a thlang lam som nga huam vel set chu a fang kwal to ma se nu ma mu tur om chuang lo beidong zeta alo let ta ka chuan ama lok pen nga vela chuan ipte puyam pata chu ipte pui ri chu alai taka chuan apor fa phian alo thera a khai chho tangala thangpui chuan chulai boruak rim chiale wap chur mai chu tlang khoma chuan ka u khwa milwan hosan phot mai ula a tha om te mangi a kapi nang po ipasal chu kalau zonga kan mu emang thamong takin lo umro khwa in thenuna mindon fin le mai donem ni ang ti in a u chu han rona thang puyamit menga ama ngai tu na ti hriat tak amu chuan a han nui saka ka u min ngai to su huai thil ti ani ngat chuan min khoi thei hleinem a han ti ta ka chuan pisang chu an chom ho ta nge a chutia thang puite an kaldiam ta ka chuan khwa po athim chiang to hle mai la sile hring fa kara piang tlang khuma chuan azia tak tak a chhuat ran ta nim chu pot thlain a han nim dan dana arim hriat na chak thazet mai chuan engemaw chu a thlen ti ru don ani arim hriat a chu mangthiamin chu chuan a han chui zel maya a thlang lama chuan chukle in kim khur tak mai chuan porwala rim chu a zong tran le ta anu chui chuan a pan tlang sot hle maya
hima chuan chunang maya kalpot potin arim hriat po atak sot hlom tle mai le liam tuar pisangi chu tlangwal pahnih te chuan an zona thangpui chuan ading le ve tangin aveng ton zak zak thunga liam chu zon velo ma se chatlak lova ave ton zak zak awang chuan ha po ha hle mai leng len ar a khwan che lai chuan bol pu in lampanin anin zon pheizel maya tlangwal then khat zol buk lampana kalte chuan an lalina zol kawa atirle tlangwal pakhat in damlo zon an mu chuan letle in athanin lo nena thuan lo han thlena ti chuan an damlo chu bol pu in lama an hruai ta thunga thangpui chuan thiante u kanau kha ma main kanu sia sia in lo nena chuan kan chin hi milo hril sak mai ta ula ke chu kaliam zui le ngal mai te ang ti in kalmai a han tuma chuti lai tak chuan khon bolu pa niom tak chuan tlangwa tungei ni ka selo na a zamriate hanbar phot ula mole inaw ei tu te po chu ikeng ve bokang chu tlangwal then khatinen in kalanga ti in sel khotlai chu a han tum ngel thina ma se thangpui chuan kapu min hre thiam la mongman kanilawani hei pisangi pasal hi kan la musi lawa kanawin tuna hian azong meka kangai tu em ani ka kalsan jok phot mayang seu ti in ram tak chuan a suak zuita a tlang khuma chuan a khor thlake ti mai lawa chuan hlona anei haulo englai po abula omreng thin a uchu angai em a muntin adapa natua room thom arede oreng boka masse atomna line om takte chu han pan thina masse tu mel ma mutura omlo amang ang tran veta fing ni set han kal nu chuan athom hria chu ala tol tola ama po akala tol bokani aliam thlak na epsia mual in khotla zui mai pan chuan arin chhole tangot mai peka tlang zol po achung chuak chho trep to pen som vel chaw om to ti a chuan anim sut awang chuan a han ding deuh chota arim thiat na thazet mai chu mangin anim sut chu na khat a han bala a han nim tawang pang mai le chuta le aron ni chuak sakin arim hriat mek a chui mek chuan tlang sip lampan talo chuan mual in khotla zui maya chuan aliam thlale ta zok maya lungthil mun kalrem lo fe mai hi apo ta hlol mai aram leilung le chulaya lungmun om chu inrem lo hle hian a hria lungte chu alian tol tola lungpui mun a thleng ta hlol mai a handing wang fanga arim hriat po ana sot hle to pen nga chau a pen man tia chuan lungpher lian set in phar zui maya mihring ni om tak let ngat mai chu amuta a thom dim taka pan nain a han bel sianga a thil mu chu a cheta hau lo mai mihring ani ngai ti chu amit war le fia zet chuan amu chiang le thungani zoi mong mai chuan a pan nai chat chata thla chu a herbui to le ngal tlang khuma chuan a han bel sianga a thito ani ringin a han ding deuh hloi maya chuti lai chuan thito ngaya angai liam tuar pa chu aron chetal tala chu vele tlang khuma chuan man mo takin kapu itha em thlaphang me su o ikianga ka om rengania ti in han pom kanga room tre pa chuan han meng dia tera chu pa ti sen chu ka wang chuan atak sa te chu nal pur hian a hria sau set hian kanupui aron tham chaka tlang khuma chuan pisrangi kha emni alo ti thoya purwala chuan har sa ti tak chung chuan a han bungat ngata tlang khuma chuan kapu ngai tu adu to sule kho a an hon pui to e tiro kapuang chenga ti chuan kho a kalu pui don chenia a han ti chuan purwala chuan tlangwal min pok chuan ka chaw mayang ti in along nela
chulai mun chu nungcha jong song te chuan an ro san ta emo ti mai tur khop chuan are ngoi mai si puak ngam ani tak lawa chuan zoite hian han mutra anu puan kan tir chu sin tirin pakhat chu akham tir tangot peka tikhan lomula thing ka han fomange me kan to lomanga ti in thing chu apom jong sunga midang mutu anam lo bok nen ache jong sunga karlova thing chu afom nga tamai renga me chu ahan che mala chol tem satin han pha jong sunga zoze thian purwala chu pomkang lopin a chol sa pha chuan ahan mutirin ama po chu abula chuan amu veta khwa avar lek to ti chuan abula mu purwala room ri chuan ati har lol mai akosik alo sang le mai chu ni in rang takin athau fata me chu ahan che mala tui thola tui chu tlem ahan intira khamlo viang ma se adu to ka intir chu atum haulo khwa a eng tran tia chuan me cherena a u in alampan aron mu chuan alom kher mai arilla chu atram em mai sinen asarep ken chu hrechuak thutin ahan phora ahan thuk thola tui siknen e mai chu atumta ani purwala khosik potlemin azia omta aniang arum ri hriat tur po omtalo thangpuyan anaute hmu rol chuan asarep hemin sadiam mai chu pheldarin tui siknen purwala chu a itir thoi thoya tlang khuma po in asarep thuk thol chu thur chuakin a eve tamul mula chutia ansa heminte anlo emul mulai chuan zar pui tlangwal somni rol set chuan anron fin ve tangala lang turte an siam lai chuan purwala chuan tlang kum hnena chuan tlangwal imel ka en chuan ka thian pa min ti hrechuak oi mai ka ti ahan ti sapa tlang khuma chu alo nui du sak chawa thangpui chu han mil le a buan lungdal chalthang papa ini ngai karing ichal ar phak mai le imai tlang a chuan chalthang mel ka mutei thlatani ahan tilia thangpui chu lo bung khata tlang khuma chu anawani thu ahan hril thoya purwala mel ahan en le chuan alo mu hi le der to atu soipo kha asheman kerin aring lo hialani lang te an siam zo chuan an safun chu thetin mataka an eita anei khamel chuan an tlang ep tlang pangchu ni chuan achun rai to mai zar pui khwa an lu chuan nula tlangwal te chuan an lo muaka an zinga chuan an lalpa po alo om ve vu mai tlang khuma chuan zar pui lal chu amel le vung fung thina thangpui chuan tlang khuma chu ahan mer sala zar pui lal pa mel hi achemi alo na in amit meng ki van le anarngul seikul de ru mai chuan mishing mel an lo na nei riau hian ria a mel ero chu a siat phate chiam lo fandu mel thazet mai aneya ma se aleng sokhat le mai azing tui zoi annang fu ani lo chuan tuman an mungai lo ni tlang khuma chuan angai na hrelo set hian enge ni a ahan ti he ho thangpui chuan andal pa meli nun takin han en be chin mate alo tirngot peka tlang khuma chuan enge amak na viawa amai fang adang dai ve ani maya ti pa chuan zar puilal thar chu ahan mel zawa ahan en thuak chuan mel pa ngai tak ni ma se ahan en chen chuan makna reu hi anei tak taka chuti lai chuan an liam tor pa purwala chu aphuzok zok mai thangpui chuan purwala chu panhnain purwal en tingai om ngatinge khatia iputak zok zoka ti pa chuan purwala mel chu ahan en chianga lau mel sethian purwala chu alo meng pharna samai tlang khoma chuan purwal lau reng su ibula ka om reng dona lom ka veng tlatang seti in alo thlamon thoi thoya thangpui chuan zar puilal pa lam pamel pa chuan ani chuan le lam alo hoi dai thung ngai that lo na engamo tak khian amol tatlat mai zar puilal chu
aring hel rotatlat maya ma se amela chuan tilan lo ram chu atum ngar thunga chuti lai chuan pasal tha ni om tak pawalai tak mai hian thang puilam churon panin zoite mai hian pasal tha karon cha cheu ti hi kanlal hi hrilhau suang cheu kalaina te ini donani ti in ahan thril sapa achan zot boilovin he pasal tha hian anlal pa hi aring hlel ve nge ani aring ruta ani khochung an luta bol pu in lampanin an kal zuita zar puilal pa chuan mel thiat lo tlangwal pani chu ngun zet hian ahan mel vungfunga chuti lai chuan pasal tha chuan e khai katu te mel ka mu tak chule indang mo tai te ti in thang puidara chuan ahan beng thak thaka tlang khoma chuan rang fe mai hian kan tha e nangni in thazok mo ti in nui sang hian alo chon thoya pasal tha chuan voin hian thian pa zara te no patan vandeina anirangot alomale voitam ka cha nu cheu tuna minron tlo chawania kalung oilo don chuan khuanu ruat yom takin voin in lo thleng hi midang te tan vandeina alo ni jok hlo ni hi ti pa chuan bol puin kota chuan thutmun arem veta thangpu chuan kapute parwala te hian fa aneyam ti in ahan zota pasal tha chuan ne ye mi pa pani le mi chetle rol ne ya an lanau khop mai ti in alo chang thoya thangpu chuan chuti chu kapute na pangho chu zolbo ka riak lavin ka zuk riak puyange an mani moya tha thlamjong an ngai tu om deuh mai han ti chuan pasal tha chuan tlanga hian riak pui sela nangero chuan damlo hi iveng do lom ni han ti chuan thangpu chuan keima khariak anga tlanga hian damlo chu veng ro se alo ti sapa tlang khum po chuan kapute damlo ven chu kan halom alo ti ve thoi mai tuk chuan ei ahun ta pasal tha chuan thangpui te unaw chu aninama tuk chuan ei turin a hruai thata anupui hena engkim alo hril to wangin tu te lo zin ang mai chuan alo dong songa mani in le se la po lemchan angai fo mai chu pasal tha kap thanga chuan aning hle ani chuti lai chuan pasal tha ti hriat tak mel lano pang tak chu pasal tha kap thanga te na chuan chuang kain thangpui te unaw chu mel pale mit mai zau pain pathang he mi te hem ni itu te an chanchin isoi fo kha aron tilang langa pasal tha kap thanga chuan niamole in mulo na ni khwa are ta dewa kanin hailek lek chu ani khamo alo ti vai la lara pasal tha chal khuma chu tuk thuan eitura an chalui tla ta wang chuan an e ve ta nge a zanlama an chet lak dan tur te relin porwala te in lampan chuan anin zui chuak talama porwala te in anan thlen chuan kerol te mai mel trafasan mai hian anaw te choi tur chu alo siam sakin alo boi le maya pasal tha chal khoma chuan singte tuk thuan in ei chawni mo ti in an zota singte chuan zamel takhian chu pasal tha toy tir chu enpo en lo hian o ani hi ke phei chuan kala e man me lovani e kanu ei tur ka pe masa kapa bu hop tur ka siam le te te a katlai phata ni hi alo ti ve siam siama thangpui chuan chunula terol te mai chu apel mel le hian a hria pasal tha chalkhum bok chuan singte nangmani unaw rangata om chu tha kan ti lo dewa he kan pasal tha kap thanga tu te bon lunglal fa pa te hian an chen pui don cheuni thlap hang lo la thlamok takin inom don ya ti in han thrila zakti hriat tak hian pasal tha toy tir chu han mel sawa chuti lai tak chuan chalkhuma chuan alo en lai tak ani wangin an mit chu a in tong ta chat mai ching te chuan amit lak son zo pa chuan keima ni wangin an ha na sa to sia kan ngai tu om bik em lawang chol ha dam jok ro se alo ti ve sapa thangpui chuan in thlathong ru tukani kha kan ko wa tla a kan felwang nilwin kan ti tur kan ti mai ani
kan ha reng lo media zanria min lo chum kep la chame chu kai pa khan sare pa oma ilo chumai donya tin an chuak zui ta da ya midang te po chon zui chuakin rei rialavin ching te unaw chu an en thade urenga tlang khoma chuan a en lai chuan nu ma vel chu a han bi chian adu deuh wangin dai vel chu han phang kola nu ma thar tak tak a mu nol boka wang chuan khoi tang lo chuak nge ti en chian atum lai tak chuan veng thlanglama me che the thoman ria chuan rang zetin thom lo chuan rama chuan an tlan kir le ta zoka no pang tre tur thom chu an tha zui zat boka thom lo chuan ta chu porwala te inani ti an tha zui ngal sakla tuk tak mai chuan an lim ngal pot pota chuti lai chuan thangpui te po in ching te in chu an lo thleng ve chia boka porwal la te tuala chuan sanhu chu achik nup mai chutia ute an lo thlen ve ta ka chuan nu chon chui zela porwala te in thanglama chuan an chui tha zel mai veilama her kwalin khon bolupa ro khuma te kom thlang tanga chuak sawin chu sanhu chuan lalin chalam chu apan chhota tlat mai lalin chalam kong kharbula chuan sanhu chu atop chat mai chu sanhu lia chia si chuan mishing kenyak in achil nial boka chu mishing niak chu pen ni khat bak niak dang a om lo wang chuan angaina an thelo tak setani zanlama en thlak chunjama ti in an kalsan ta zoka bolpu ina chuan zar puilal chu alo thukul khan maya ring hlel rozet hian zar puilal chu an mel zawa ma se tong chuak lo turin anin sum sham shamani zantum lai an riak ta porwala no pui pi sang point thatlam apan ve zela an inlama riak phe ve to in thangpui chuan a veng deuh chot ani ber mai zar pui khomi pui te chu an boi hle maya bulak ahun tran to si an nu le pa an unaw te veng reng renga hun an manangai bok si nen ti chuan thlom hani zong song te chuan ro an rel ta an ro rel dan thangpui te nam hriat chuan thlamong takin bu chu sengula ma se a howin bu chu sengula tuma in lat san hau suang cheu ti in anan thila khwa chu an unawa ven him an tiam tangot mai bu seng an tlai ni chuan zar pui khatan chiat an stak ani don ta siwangin zan riak ngam ani lo wang chuan thlai rol te chuan le langin lom khomin bu chu an seng hota zan lina chuan porwala dam lo chu an thu thual la ya chuti lai chuan lalina tang chuan tre thoma lo chuaka tlangwal then khat bolpu in lampan tum te chu dangin heta hian lo umro keima ka kalang ti pa chuan zar puilal narngul kolrui mai chu han mel chawa a chuak zuita pasal tha chal khuma chuan zui ve mai han tuma ma se tlang khumat mit me chung hre thiamin kongka chuan a ding chota a let ta zoka chutia pasal tha chal khuma chuak tur porwala mut lampana a let le chu ngai that mel faran lo hian mit meng sen room chuan alo mela chal khumai ro chuan an lal pa chu amel du hak lo thung tlang khuma po lal in swat chung lu to in lalnu thabar zeta loading sai lok chu an pana khonge ifanu om tin a han zot phong maya lalnu chuan dam lo akan ni khamole a han ti chuan tlang khuma chuan kapi dot soisu isahimna an leinem kan thatna turan heklo khonge om tuna khan engwanga rak chiam nge ni tin an zot le lalnu chuan mang se thian a thil kam husulom le tia phat mar le mai a han tuma tlang khuma chuan ngatinge dot ning thil tlat mai chu le ipasal le ifanu rim chezet kha ka hriat thiam lo iring reng emni ke hi pasal tha rampuya thla tu dang vai tak fa pa kani ti hranange ati ta khol mai chuta me uzong maktire lau thong se thian tlang khuma chu a en ta tlok maya ole kha zong kha tuntumatana kanon da thei su ania angai nam chhotul dona he thon thu hi mai lovin in lo sang thin ti ka ria kalom khop mai ale peka
hei aya ngai nom zokin kalau kir le don ti kha in lo sengei don nia